Kawngthar Local Local Chairman in Pathian lo Conference hruai a ni la, JC Club ka ni. Vairengte Pastor Birzaipawl Director a ni, Conductor a ni, Chairman a ni, remchang tak a ni. Rengtekawn Pastor Birzaipawl Remchang tak awm tel lo thu pawh. Kut themthin thawtu unit a zawmna man to tak Saiphai a ni. An chairman an lo leh an chang tak. Kut themthin ei chho Rensel nei thua tlawmngai taka Rensel ni tho pek tu ai lawmman hming nei pek in luma Turpal rawngbawl hri kawng thar. Pu Ramlupza chhimveng Vairengte a um hlawh chu a dawng thei ding. Sum lutuk a an ni, an in aiawm a ni. Chun Nagita hla nal tak insak pektu Upa Joseph leh Rulhai a Rupesh awm a, Rupesh wife Subranda lady lawm a ni. Lelawm an sem nai zo a tui chu lawm thu hrilna tih ka ngaih lut tum ta mai ta. Chu hma chun announcement zuk nei zawk ka lum a, Nikita Chhera thukai ngaihsak dan khan hun tawp hla kha KCP an thel kha ei reng a mirin ei sak ding a, ei sak zoah ei Presbytery Superintendent Vawizana Rinawna min lu pek tu ni Benediction hrilin ei khawm min thin ding a, chun hilaiin flag ei zat sena. Unit Chairman Vawizala Munno ei mamawh ei um vawng ka inbeisei a, Unit Chairman tin ai kha ei lo um a ni chung. Chairman ei lo um lo chun Vice, Vice ei um lo chun Secretary. Chung ang chun mahni unit flex senso Lo lang in ta a sa sa le kan lo hre awm in ta Heti le KTP an tham ei sak in pa pa le nilai in ngir ka rei ta Unit chairman chu ngai kan mahni unit flag kha lai in chawi sa ngei ta a lai in PKTP flag kha kei in hun chawi ka ta Chaw chu nei reng in nilai ngir ka rei ta Eu operator ai kan check ka lo in ngai sim la. Chun hmun kai rem no el thei leh in APMC Secretary Pu Zoram Thang Than i lai a sim ve leh in i mi lo kai thui sin la ei sak ding phah leh chu chu information a in pek lo mi sin la a sa zai le unit tin che rai kah lo in hre pawh in la hi lai mahni reflection ka unit che rai kan i lai in thil ei sak ding phah phah leh in ir tar ding a ni tih kha Hei hre lawk sel ni rawh se. Chuan a pi leh PKTP flag kha hilaiin ei sak in ta ta leh in min peih ding a ni tih kha a society a inhrilh tur sel ni rawh se. He lawm thu hring la ding vang lut ta ngai te. Lawm thu hring la ding tam tak a awm in ka hre ta. I Presbytery Christian Thalai pawlin Conference vawisawmthum hmang dingin hilai kawng thar local-ah Saw tak an thawk khan rel in a lo um ta. Chu tum zui chun Lalpa leh mi chhuia dum leh rum tak mi chhawi tumin a tawp zan chen a mi chhawi a ti hri thin. Pathian chunga lawmthu a an hrilh nasa tak a. Chun a bikin kawng thar hi lai an phuntu local leh Department tin leh bikin KTP Rinhai chuan lawmthu a inhrilh tak meuh meuh a, hei conference inhawi takin an ni haw sa. Chawm chun tum in ni sin, fak le dawn ni sin, nakin khan an local secretary khan in phalam um deuh kan awm thil a, mi ro chun phalam ding an nawh a, Nikolai chu ei khawp tlan khawp ning ka hriat a, fak le dawn in kimah zan a le thil engkimah ei lung a awi tawk hle ning ka hriat a, hlim hmel ei kut tlan ning ka hriat an tlungtu. Kawng thar local leh department tin hai PKGP mingin lawmthu kan ang tur mawi mawi cheu a ni. Chun thalai rul feng pawh mai la, thalai ai ringawt chun ei conference hmang hi ei sut hlawhtling thei lo a, a hlawhtling theihna ding chun a bik takin ei PS leh a thawkpui Pastor Sai leh ex officio hai Bik takin hei conference an mi chawiawm hle lei ka hriat a, an lian thawkin rawngbawlna hlawm tak Pathian thu ei ngaithla ding ka hriat a, ka ngai pawh pawh kha KGP member saiin ei lawkpui ngei ka beisei. APS leh Pastor leh Ex Officio bikin ei CKGP Secretary Chunga kawm lawm thu PKGP hmingin a en hril tak mai meuh a ni. Chun Sultan ang khan thalai fengkhawm mai ni lei ei ni kha deuh kan ei mawi zeuh mai ti kha Presbytery tih pangah ei nu leh pa Presbytery puipa ting leh Presbytery Christian mai pawn hai ang takin chibai bukna tawngkau in ni loin thil pek chenin Chibai bukna an mi nei a, an mi awmawina chungchang leh an mi sapawmna kai pawh pawh a inhriatin a inhua an chawlawm thu a hrilh mawl mawl a ni. A dawn lo ka chhun hna a rawngbawlna hlawm taka min rawn pek tu Presbytery Choir Pastor Bill Zaipawl, Variety Pastor Bill Zaipawl leh Breakthrough Pastor Bill Zaipawl ngai chungah lawmthu a enhrilh tak meuh meuh a, chumi min tin hai a tam na min hla pawl a en present ta ding ei hriat a, lawm ei ti tak zet a, hla rawn bawm a, inhawmmeina ei mit leh beng ei mit leh na pawh a tlei tak zet in ka hriat a. Inchhawlawm thu PKGP chuan a hrilh mawl mawl a, rawngbawlna lawm tak nei pei dingin sakna kan inlan cheu. Chun a bik takin hun neitu hai Programme MC Ma Stanley amah chun chair sim, amah chun thu hril sim, tan lo inhmang sim tiin MC Ma a tam lo minei hun hai a i duh thei ni nei hriat a. Lawm mai tak zet a, ei hun chip khai hlawhtling taka ei mang theihna kha ei conference a maw tih nanin ei hriat a, an mang thuai po po in chu lawm thu ei ang hrilh a, Lalpa Muasawm Paisih la cheu tih kha insakna in lan cheu a ni. Chun kut then thin i min tin an ei chawi khawm a, hnangai ka grand sale na neiin an mi zawrh pek a, nakin an lawm thu hrilh na thil pek chu an lan ta. Pu Rawngbawl hrilh le Pu Ramhup zau khai chu lawm thu a en hrilh tak meuh meuh a, ei ram ka hrilh hi ta dinga kut then thin ei chawi khawm hai pawisa sum tam takin an min chan tir a, an chungah lawm thu a en hrilh a ni. Chuna tawp hmun takah te hi he conference hmang he vul sek a, hei thenawm khawveng laiin hnai titiah kohhran dang leh building kawm pahnih lai hnai titi lo awm ti a hriat a, hei taka hin a bik takin an lo hrilh dingin hei thenawm unau hai an lo hrilh dingin hlawm thuhrul an ipa fawmin An hrilh thin lai an ngen lum a, zirtawp zan a inthawk khan sound system in ring tak takin in check dan a play a, lai sak a, Pathian thu a i hrilh a, Pathian a i chawimawi a, hei Pathian chawimawina ri khan an inkhawm khawm a suhbui hi ri khawm in ei hrilh a, inthlahrung pui deuh si inkhawm a ngai pawh pawh e thenawm khawveng hai. Bawm na ngai lawi hai kawm hian sil la, ei conference in a ei ri le hau in a suk phah. Hai po po chhuak kan in mi hrilh Pathian thu i ngaithlak le hla Pathian in pamna ngai poh poh kha in ta ding in malsawmna lo hmu se in tih hi kan tawngtaina le kan insakna a ni. Le lawmthu pa poh kan ei dik tawh pu sil la ei hrilh hmai a lo pal chun Hrunghai a kawm chin lawmthu ei hrilh hmawng a ni tih kha mi hrilh theih ding in kan hrilh cheu ni rawh se. Le tuin.